ole katsanila kalo lom le veka cheu tuntuma chuanin movie munok tak mai The X-Files +1 ti kan thlir ho le don ani a movie in channa chuan rock concert lo nein RKC verse chu alo ve a music hot tak chuan ti phur hle in stage a alon chawa stage dive chu ati ve da throi mai mi puite chuan lo au phurin RK aron zon thlak chuan an lo choya RK pon nuam ati hle ma se mi pui hnung lama ama ang che amu chuan anom tina po chu abo chop chil ngala a an pui pa chuan lo en reng bok chu vele RK chu chuk thlavatin an pui pa fin fiatuma an kal chuan mule ta hau lawa a chuak to ani ringin pon lamte chu an en kwala ma se mu tur awang hle ti chuan RK chuan hlau ta hle in chutlai mun chu san wat tur chuan in khal chuak ta ngala atlan chuak deu chi ati chuan police car ron langin RK pon police car chu alo muwa ama an emo ati wangin a hlau thong man le ma se amak ti hle turin police car chuan atlan pel ta dai chu wang chuan RK po a tha huai mai ti chuan a thut dan te chu siam tha in chuti lai tak chuan an pui pa kha akia nga alo chuang ve reng ti chu muta thut mai chu vele chu pa chuan motor steering chu ron chel puin RK po hlau le mang ang chuan au chel chula an pahni chuan motor steering manga in beida chiamin atopa thing chu suin an accident ta a RK chu motor madar thalang ke rop khopa thlok chuakin ma se an pui pa ero nu ma po omlovin a po ngal wang ani RK accident hu po chu thunei tu te lambeng thleng to in FBI agent Mulder le Scully te po chuan an lo shave a Mulder chuan RK accident na changa adam chu thu Scully chu shilin roi chunga motor khalwanga manani thu chu a shil boka RK thu soyan shet danin ama an puyang chia lo langin chu pa chu accident thlen chanani ti chu Mulder le Scully te chu a shil to boka ma se Scully chuan RK dot phua chop emo aswang to na mai ani chu a lo ringa ma se Mulder chuan oina chena nei vetlat thung ti chuan Mulder chuan case tang te chu Scully mu tirin an thi ma a an mani ang chia an mu ti an soivek thu chu a shilta a ma se chung thita te chu mani in thatanga report a zialu vek ni in medical atanga an mu danin schizophrenia na an kai wanga chutiang thil ti an ni chu an ring ani Mulder le Scully te chu in bechun zom zelin chung thita te chu in olum emo leisang tak atanga zon thlak manga anin ti hlum thu soin list chu Mulder chuan aron siama atwar tu te thu soile report in kaltlat zel chuan an lu ti hai hle in case boy chuar lutuk tak maya chuan a chantir zawani chumi nu chuan Mulder le Scully te chuan RK chu zel lama va mu in a thon tu hriat bel tum chuan an vazot le ta a RK chuan angai te bokin an pui pa chuan motor steering chu ron chel thutin an accident tak thu alo shil le ta a anina taka chuan accident san kha RK in an pui pa amu masak na ber alo ni hau lo kar kha te me chu alo zui ru char to ani RK chuan an pui pa chu mi pui zinga emo tuk vera changpa ka atira amu ngai lo awangin amu sual wang mai maya alo ngai ve thina chuti lai chuan Scully chuan damdoi rui suala nei lo chu zotin ati nge ya an shet wang chuan in puang tur chuan an nor lui boka chu vele RK lawyer Dean Cavalier chuan ton hi RK in rui chunga a motor khalvoi rukna ani thu alo soi ve zat bok Mulder chuan RK chu rui chunga motor khalti fin fiana an hmu lo thu ron soin an shet chak ta ber zok chu an pui mu in ti te chu an thi vek laya RK la dam tlat chu ani chung an thu soilo shave kar tu RK chu ron tong chuak vele in do ta soilo ti a fin fia thei thu aron shil ta hloma nakina chuan RK shilangin accident thlen na hmun chu an panta a ta chuan Mulder chuan Scully chu shil fia in konga motor ke thla om dana tang chuan tu emo steering ron her koi tu an om ti chu shilin RK pon motor ti din tumin a breaker up prengalom ti in Scully chu a shil boka
chuti chungpo chuan Scully chuan la oi du chuang lovin arki chu steering hengin amu thlu aniang ala ti tanga mase Mulder chuan lo hnial lein arki chu a thon tu soite phua chop tur khopa a fin tok lo thu chu a hril le ta ani accident na hmun chu an chu san hnuwa ril ruboi en kol na hmun chu an tlo le ta a chuta chuan Dr. Russell chu in biak na nei puin Dr. chuan mani an pui mu in ti te alo en kol nual to thu chu alo hrila chumi hnu chuan Mulder chuan dam lo te chu an buaina tun ma a alan chua thin le thin lo chu zotin mase Dr. Russell chuan a chian bik lo thu alo hrila chuti rualin Dr. chuan dam lo te chuanin arki rui chunga motora khalwanga dana bo chiatang chia khan dan bo chiatna an nei vek thu chu alo hril tel bok dam lo te chu an thi don meu chuan an ril ru alo boi to hle thin ani chu wang chuan Scully chuan ril ru boina na satak an nei thin wang chuan mani in that anga chuan angai pha le ta boka chuti an soi ho nak lai chuan Mulder chuan room pakata dam lo chu mu in ruma chuan lekha manga heng game an khelna lo in tar tuar chu a muta a chu vele Mulder chuan mu adu thu Dr. Russell chu hril ngal vatin mase Dr. chuan tha lo ti chia lova achan chu dam lo chuan mi se in phum ru tam tak anei thu hrilin achang phei chuan tharum hial man thin thu chu alo hrila mase Mulder chu beidong du mai lovin athil zia tal en tur po a lu chu adi le ta a ti chuan Dr. chuan rem lo ti in an lut ta a dam lo chu Judy ni in to tu anei ngai lo awang chuan lo chi a in alo hlau hle a chu vele Mulder chuan lo beng dai nan a that to hle thu te chu an hrila chumin hnuwa Dr. Russellin athil zia te hmu tir tura an ti chuan Judy chuan hmu tirin hangman game a unau pa ne na an khel thu chu a hril ta a unau pa nen chuan ril ru manga anin biak ton thei thu alo hril boka alem zia an en lai chuan Mulder chuan in lem zia hnuaya arki hmingin ziak chu a hmuta a chu vele Judy chu arki silver sa hriat lo chu a zot vat Judy chuan a hriat lo thu alo changin chumin hnuwa thuthleng ruak lam chu kokin sonu son hremai thei ti in ron soita a FBI agent te pahnih an chuah hnu chuan Judy chuan a game chu khel chhun zom le in milem hmaya chuan lungai hmel chu a zia baka arki hming po chu a tel boka nakin dewa chuan arki chu a sel atanga la chuakin sel danga chuan an hruaya guard chuan a sel chu an thlak thu alo hril bok chumin hnuwa ama chawa a om lai chuan hoi kwal velin sel chunga chuan an puipa kha a hmule ta a chumit lai vek chuan FBI agent te pahnih chu hotel lama rialu tumin mase mi pakhat tan chau room an nei to thu an lo hrila chu vele Mulder chuan room ka changjok mayang tia Scully hrilin budha damvat adu thu mang chuan alo makhal zota mase Scully chuan khum chu chang ta thawin amu hil don chau ti chuan Mulder a khum kenga lo ding reng chu muta a Mulder chuan arki a ruangan hmu thu ron hrilin man hmo tak chuan zelam chu an pan le ta a zelan vatlen chuan arki lawyer Cavalier po chu alo om ve a atlain thina awang chuan lo lom lo hle in Scully te chu arki ruang mutu guard chu a ko muta boka arki chu a in oklum anga a ruang chu lo charin thil thlen dana tang chuan Scully chuan ama in ti hlumani chu a ring ngala mase Cavalier chuan kut kolabun thu ron soivatin arki tan chu tiang ti har satle tur thu chu arun soita ka chuan Scully le Mulder te po chuan an lo hre thiama mase arki chuan kut kolbun chungpo a akong hren a honga a ve thei dan chu alo om ve le tlat Cavalier po chu la tang na hle in arki chuan thi adu ngai reng lo thu chu Scully te pahnih chu hrilin thin rim tak chuan a kal ta ngala Cavalier kal hnu lok chuan Scully chuan dam lo pakhat Judy lem sia kha hre chuak zokin rin hlel thei ani thu Mulder a hril ngal boka Mulder po chuan Scully thu hril chu a beng khon zong tak lo ni in Judy in a unau pa ngai tuana manga ka bethei ati te chu makan ti thar tatlata te chuan a unau pa chu Judy hnuwa an rin hlel pahnina ata nan da thada bokani te chuan a tuk po chu lo in her chuakin Mulder chuan Judy unau pa a phir pui ni bok
chaki chu awatlo tangala chaki po chon maldar chu a hriat nu ani thu lo hrilin Scully chu chelo alo ti zong tak ani awangin a chungchang po chu alo zot tela chuti anin biak lai tak chuan maldar chuan chaki chu a hma zana guard pakhat arki ruang va mu chuak tu alo ni reng ti po a hret angala chumi hnuwa in chung lama an lu chuan maldar chuan in chunga bungrua neu tadar nuai te chu ron soin chu chuan chaki po alo ti lom vak lo maldar chuan en kwal velin dokana jodi sia thinang chia hangman game in siana chu awa mu vele ta a chu vele a unaw nu jodi nen game an khel thin le thin lo chu zot ngalin chaki chuan a unaw nu chu an game a chuan mi bum ching takani thu aron soi som hal zata chumi hnu chuan maldar chuan i phir poinu jodi chu a fel dai zok tia chaki chu hrilin chu chuan chaki nuya lo ti sa hle an thil zia te chu hriat chena du wangin maldar chuan thalak chu adil ta a ma se chaki chuan lo hawin ma se ani na taka chuan maldar hnunga mi pakhat lo ding reng tu ma hmu ve thei lo chu alo haw zok reng ani nakin deuh chuan Scully po chuan jodi chu tlo lo tum ve bokin Dr. Russell chuan jodi sual zoka a chan mek thu alo hrila pon kong khar atanga biin in chung lo thim mup chu a hmu theia nurse chuan chu a beitum ten an ron hriat chian theina na ati ve dan ani thu aron soya ma se Scully chuan du thlan tur dang nei heklo jodi ruma chuan ama chawin a lut ta a lut chia tia chuan jodi chuanin arki wanga local ani thu lo soi vatin eitur mangte chuan a lo voma te chuan Scully chuan tual that tu ani le ni lo chu zotin jodi chuan seraphim ang maya poi soi lo ani thuin a lo chang Scully chuan thil tam sok hriat chuat tu ma zot zelin i u nau pa chaki a in nam hnoi ve em tia a zole chuan ka u nau pa chu setana hnung zui tu alom alo ti vat chaki chungchang chu thlurbing zelin chaki an arki a tha thu te chu a soya ma se jodi ero la tang na hle in arki ama le ama ein ti hlum thu bok chuan alo chang le ani chu mai ba ka jodi chuan pu tum ngara Scully chu lo pu le tin maldar nen anin lei chin na te chu fiam tu tho nan ron man saka chutia ama lak bo adu em chan po maldar chu ama tan chau ni se ati wang ti mang chuan jodi chuanin aron ti el khum boka te chuan Scully chuan engma anin zot chuak don lo ti a hriat nuin kong khar lam chu apana ma se jodi in nawa nei thei hun chu au pat to wanga aliam to thu aron soi chuan a ding chot mai engtin po tong se ati nat ve thei lo thu soina chuak ta a ma se ani na taka chuan jodi tu soi chu aril ruwa a cham renga nakina chuan maldar po ron ho ve to in Scully chuan jodi chu thi te chunga engemaw tak in nam hnoina anei arin thu alo hrila ma se engang che in nge ti a chui chhuat thei lo thu alo hril boka maldar po chuan lo pompui hle in engemaw ram huai thil vel ani thu ringin ma se Scully chuan ril rulam fel lo na ani thu aron soya chuti lai tak chuan jodi tu soi wang bok chuan Scully chuan o upato nia a hriat le hriat lo maldar chu aron zot ta thuta maldar po chuan chuti a zot thut chu maklo ti viawin ala upat lo thuin a lo chang ve boka sin dot le a chuan chaki lo langin chanchin bu chu alo chiara ta chuan keveliarin arki thina chu supernatural thilani thu a soiti chu a zumuta a chu chuan a thin ti ur hle in hangman game chu jodi a khelpui le tangala mun chana om ve ma se an ngei to na mang chuan anin bechar char theiani atu ka chuan maldar chuan chaki chu vatlo le in an betum tur zel chunga tang lai an thlana wang chuan awa chuat chala ma se chaki lo in hong tha em mu chuan ami se pakhat zo ka chuak ti hre thiam ngalin a ma a chaki a mu zok bia ka du thu a hrilta a chupa zok chu tol tha tumna awanga mana du thu a hril ngal bok chu vele chaki chu anoi lo za in maldar chu athu nei na te dik lo taka a man wanga a khin le thei thu chuan alo vo le ta chuti anin biak lai chuan chaki chu ron thin rim le thutin maldar chuan a ma chaki alo mu thina achang let le to ti a hre ngala ma se engma soi chun zum tu lovin
chaki chuan Mulder chu pawna chhuatirin kongka a khar tak maka chumi hnu chuan damdawi in lam lo lang le in Scully chuan Judy chu alo tlaw le a tun tuma ero Judy felzo ka lo chang to in Scully po chu alo betha ta hle a Scully chuan ma anin biak na ala hriat le hriat lo chu zotin ma se Judy chuan alo hreto hau lo alu lo thingin chu vele Scully po chuan ma Judy zok a biak du thu soile ngalin Judy chuan sota so a omso ti pa in che ruak pok chu alo kok le a Judy chan danin aril ru a minzan lo awang chuan Judy chu mi te thina chungchanga mo phurtu nge yani chu aring ta a chumi hnu chuan a topa Judy chuan thuru ka shilta a damdoi pakhat chu mu tirin Judy swalzo ka lo lan chualo nana a i thin thu a shil bok chu mai baka Scully chuan Judy chu a game lai hol vela khel mek ti a mu chuan a thil khel chu top san turin a tita a ma se Judy chuan lo du lovin thil dang ti tur nei ngai lo awanga khela ni thu chu alo shilta ani Judy ruma chua san hnu chuan Scully chuan nurse pakhat chu bia in damdoi chungchang chu azot ta a nurse nu chuan damdoi le mai ani thu le engma ngong le damna thlen thei ani lo thu lo shilin ma se damdoi chu regular taka ei turin an shil thina an ma di ngei po chuan engemaw changa Judy soi anga pawaran nei ve anga anin hriat changin an ei ve mai thin ani ti chu Scully alo shil ani sin dot lea chuan arki lawyer Cavalier lo langin restaurant a om lai chuan pon lama ama ang che in alo thliareng ti chu muta a chuti mek lain FBI agent pahnih po chu an hotel lama lo kir ve mekin an thlen rol chuan Cavalier chuan an puya mu dan te chu alo shil ngal vata ma se Scully chuan ril ru buai emo mu sual wang tura alo ngai lain Mulder ero chuan thil hlo om takani thu Cavalier shilin ma alak vat tur thu alo shil boka Scully chuan arin lo awang chuan Mulderin biak pawna card pe ka tum lai tak chuan Cavalier chu in lama oma chutiang thila tong le ani chuan police phone turin alo tia ma se Mulder ero chuan a card chu apelui ta thawani an lo chan le dan chuan a du thu sam lo hle ma se in lampan chuan ho vele ta a mani an pui mu soi tura tam ta ke ma wang chuan Mulder chuan engemoram huai na tho a om ngei chu aringa chuti lain Scully ero chuan lo oi lovin ram huai an om tak lo thu a lo soya soizom zelin mi in thilan ti swal rengin an puyan om wanga ni vek kherlo ti in Mulder chu alo shila chutiang chuan shileng ang ma se Mulder chuan chaki le Judy te chunga ngat phei chuan arin dan chu adik hle ani ti achiang ani nakin dewa chuan Cavalier po chu in alo thling to a garacha ahman ro zong te chu pon lama apai chuak ngala asilai po chu la ngalin thil dang zong chu a the chuak veka chu a thenom pa in alo mu chuan makalo ti hle atom hno te chu la khomin ma se angun nam da that howa kalsan don ti a hriat chuan atom hno te chu a thlau ngala adu em wang chuan angun nam te chu vanale sokin akut po ati pempha nge akut pe matuam lai chuan tu emo in angun nama phoiri chu a hreta a va en fia ngalin ta chuan an puipa in ngun nama lo keng reng ti chu avamhuta ani chumit lai chuan FBI agent te pahnih Mulder le Scully te chu Cavalier ina chuan kalin chutlai hmuna chuan Cavalier alu chu tan sakani ti chu an hmuta a police te po chuan a then ompa Cavalier a che Denmark tak mutu in ti chu tho om si an lo zot ve mek boka thil thlen dan an han sir chian chuan in chu a chung lama kal ni in chu baka ngun na manga ma ni lu tan bun mok chu thil theilo ani ti chu an ring tlang vek bok pon lama Scully akar lampana akal lai chuan mi puikara an puyang chia chu a mu ve ta a ma se abole ngal dai awang chuan apal zot satlia vel mai maya chumi zan vek chuan Scully chu mu thei lovin Mulder mut na khum lam chu apan ta a an hu chui chuan namang ati an to hle thu Mulder chu shilin Mulder chuan a kianga mu turin a lo ti ta a khuma chuan in kwa pa amu in Scully chuan kan upat nuwa engthil nge thlengang ti in a zota
an retire nuwa an lo dun thei angem ti chu alo ngai tua thin ani chu wangchon maldar chuanin akia nga om reng tur thu chu atiam ta a mase Scully chu angai la thazan lovin maldar chu tu emofa nei thei lo tong ta la tia zotin chu vele maldar chuan chu nangma inia lom tia thrilin akuma upat to wangle ama a judi thil thila wang khan Scully chuan fa anei thei to lo chu alo ring hlel ve thin ani chutia anin biak mol lai chuan an thiat mi lo chu Scully an puinu khan alo thli reng ti chu ani chuti mek lain damdoi in lama judi chuan hangman game alo khel ve le mek boka maldar po chutia amut nu chuan bathroom lama vakal le in ta chuan dar thalanga an puipa thla lo lang ve chu amuta thut mai ti chuan Scully po vakai har vatin a an puipa amu thu chu a hril ta nga la Scully po chuan a an puya lo mudai to ti chu lo in puangin chu vele maldar chuan khang u naute pahni bituman ni ti chu a hre thiam ta nga la ama ero chu Scully ero in mu sual wang mai ani chu la ring tralin maldar chu in beng dai turin atita a mase maldar ngai dan chu lo ni ve lovin damdoi in lampana an kalwata ngai thu Scully chu a hrilta a nakina chuan judi te game khelai po chu lo langin judi chuan a game khela el pahni omtir chu do in achan chu Scully chu abitum dot le atana adu wang ani chuti lain le lama chaki chuan maldar bitum adu wangin el pakhat chau omtir chu alo du thunga ti chuan in hnial boy le in chuti lai chuan Scully po lo langin damdoi in lampana akara alu don lai tak chuan tu emolo ve reng ang chuan a hreta a chu vele judi damdoi ang kha ei ngalin ain khal chuak ta nga la lelama maldar po chuan chaki chena chu lo thleng ve che in chaki chuan game khelin a u naw nu nen chuan an lo la in hnial ve meka maldar chuan chaki hne na thlen ma chuan a an puipa bok kha aron lang le ta thut mai damdoi in lama po chuan judi chuan Scully tha adu em wang chuan a game chu bumin horop chu aru kena zia belta a chu wang chuan Scully chuan motor hnung lama a an pui chu mule in mase mu sual mai ni se ati em wang chuan a an pui chu suang tu na manga siam chop mai ani thu chu a hrilta a maldar chu lo tikin an pui tha tum tu te po lo ni te reng se chu aya sang chu a thlen thei don chuan lo thu lo hrilin chu vele an pui nu po chu abo chop chil ve ngal bok maldar te po chu ron lang le in asilai chuan an pui pa ati dana piang lo ti ve zel chu ka atuma chubin nuwa in bei chun zomin maldar chu le khabu bom chuan ron del tabok chuti lai chuan phir u nau te pahni po lo la in hnial thin rimin an thin rim em wang chuan an pahnia ming chu an in ziak ton ta ve a chu chuan an pui te ve chu aron pian chuatir ve tabok atopa Scully po chuan damdoi in chu thleng thei ta shamin judi room lama thlen chuan kongkhara judi rap om taka lo zuang chuan huta a nurse te chuan an hlo awangin lu chu hre hle ma se Scully chu inti pau khawin ama chuan avalu ta a chuti avalu nu chuan judi lo thireng chu avamhuta ani chuti mek lain maldar po chu ron tho chuak le in an puipa abo to ti chu a mungal boka room lam chu en kwal zelin ta chuan chaki a ngonga in o hlum na thla ni om tak lang chunga lo thireng chu a muta a chu baka banga chuan hangman game khelna hlui lo in tar chu hmu in an nu le pa te chu an lo ziaka alan dan chuan an nu le pa te hi heng phir u nau pahni hian an tha masak ber lo ni an hnu chuan zo felta ka wang chuan Scully chu hotel atanga in siamin chu atum ta a mase maldar ero la chamri atum thung mutam amamo thu Scully shilin akal ma chuan mamona anei te ani chuan ron phone mai tura Scully chu ti in mase angai arin lo thu Scully chuan alo shila chumin hnuwa lungoi chia lova room lama lut tawin mase Scully chu in ngai tua thale in maldar chu avazom le ta ani ka video clear tu zong te in zawai chunga kaloma video dot lea kanin hmule theu don nia